kalau le ta he ka channel milo ngai lut saka milo clear sak thin tu zong te chunga thinlung takin lom thu ka ron soi le a chuan tun tuma chuan viewers te pakhat ne na tanga request ka don kha tun tuma ron ti hlotlin ka tum don ani chu lataka khodur le ro puisur ti kha ron cover te ya ti khan mi ron request lat maya he la hi lallo ma man thiam tak maya lo sak to khania ya hu phurom khop maya ani hi thiam ngang maya ain khai khin lo thei lawa ngai thatu te tan po tiang hi mi la cover hian chuwang chuan kat ngen du cheu chu ani nen chuan min lo khai khin lo la ti hi ga duwa chan chu ani hi thiam ngang maya chuwang chuan ani chu kat luk don lo ani chuwang chuan ani kat luk don lo wangin min lo khai khin lo lo ro ti hi ga du ani chuwang chuan thinlung le ti tak zetin lo ngai thlanga hlokna lo chhar tumula pathian tharau polna lo chan theinan he la hi in tan tharau mal somna ani theinan in tan karan hlan ani light te hi thim deu rewa zana ti kan nia wangin min lo hre thiamula thange ta ka khodur le ro puisu ya lama son cha tuan eng ro puita alange vanwam do chu ta lu ngai tra le in chen na do lo va chu lui kama kan nin ta khoma kan cha tua so ta phone sa ta piasa an hi de ma ngai na kho pui boy ta chan chin ro pui siam chu ta lung ngai tra le in chen na to lo va chu lui kama kan in ta khoma kan cha tua so ta bi kui so na du ten an kai ta
กันต้องขอมันกันจะตัวหักยาSon le lom na ain hong on ro pui chu ta bung ai le mi tui zong zong ti suak na su fa yang chu ta lung ngày cho lệ in trên ông tô lo va chu lui cầm ma cần in ta có man cần cha tuan makan koman kan satuan helahi thakop maya ke nge point tha ka tia chu lui kama kanin tok leang tin a hla thuin haron soya a thakop maya kan lung du kalta te nena kanin mu hun hi nga le lom zual ani janina hian tikhan heti thlengin gan du tok leanga comment lama engemo in ngai dan chutiang chuni deu se I o hi chutiang khatiang ani ti te ke ngei pon riat ka duwa ka o hi eng anga kal nge ma ni hian o ma ni o hi siat har khop maya chuwang chuan chutiang chuan iti le huna chuan ron ti la thanga ti te point nei chuan comment lama min lo comment anga chutiang chuan kan ti chawanga pathian ro puinan hun kan manganga kan that lai kan wang lai ni te hi lalpa tan kan manganga a thathayang perin kan mang chawanga mi te tan mal somna ni theu kan tum don nia ngai thatu te in zawa in mangtha mutuyule lome